Voina movie kan thlir haule tur chu Russian horror film kumsang ni somhnia ti chwa The Widow ti khani a kan soitan le tak tak ma in thlir tu zong zong te kan channel te min lo like saka in zawaya min lo comment sak le theu turin kan som masale phota cheu movie chu intanin mitam tak interview an lo nei meka kumtin mi zathum chuang St Petersburg bula ramngo chunga chuan an bo thina ruang then kha chu sarwak vek te in an mu thin tharum thona hnu ma engma ngai lo wangin twal chung mi te chuan tharau swal na tho ani an ringani ramngo a chuan chan chuak tu pol pakhat te chuan training an nei meka chuti lai chuan reporter pakhat Christina chuan an chevel chu alo record ringa an team leader Andre chuan an thil di dan tur le an kalphung then khat te chu Christina chu lo shil fia boka an holama chuan Andre chuan headquarters atangin call adunga no pang pakhat kum som palemi chu an omna bularam ngo chunga about ti thuron shilni chu no pang chu a u nau pa nen ram ngo chunga an wak waya a u nau pa jok chu ama chawina ron kira amangang hle a thil ton po chu a soi hlei theilo ti chuan zong turin group dang chu tir ngal an ni a zong tur chuan an chuak ta ngala ti chuan a u nau pan mu nu nun ber na mun chun ba thleng ta a chung no pangte bona chu khwa atanga kilometer som panga vela ya hlani ramgo a chuan zong tan ngalin a hming ke chuan an outdoor twara ma se chhana emo thom engma sha tur omlo thil chu khir khan ema wangin azong tur chuan group nian in thena anjong tan le ta ngalani vika chuan an omna che vela thil kangrim chu shia in thuilo takan kal le nu chuan Alexi chuan no tele ma charta a apya loka chuan meichia ruak veka om chu an hmule ta buka man mole film khur takin an motora chuan an zon pheya chungvel chu Christina chuan alo record zung chu no pang ruak veka lo om le hliam engma nei lo te chu makati thu te chu lo soyani chutia tong mol mol lai chuan atul thlupal hlau maya chuti lai chuan ramngo tanga thomak tak lo chuak chu sheta a chu thom chuan Christina chu ati hlau hle mai thui ve tok takan kal hnu chuan an me che char kha athoka lo boy ta thut mai anje na boy pui lai chuan aka chunga chuan thil tang om ti sheta a lak chwa tuma aka chunga juk zen lu chuan chu nu chuan lo se a ma se anje chuan aka chunga thil mak tak mai chu apot chuak ta zul zul mai chumi hnuwa chuan chu nu thok po chu ron pa ngai ve ta ni vika in anje kut hliama tuam sak mol mol lai chuan ramngo chunga thomlo om chun she ve le ta a chu vele chulai thomlo chhuana lampan chuan an chuak ta ngal thuiwak lawan kal lai chuan auri chu ron om le in an osia chu Nikita an mi zon lai mek chu ni nan shia a ulo chhuana lama chuan an tlan le ta diala thingdang lam tak bulan va thlen chuan chu thinga chuan engi mu chin chian a hi lo oma vika chuan chu teng chin chian na chu man la in thinga an siam thin ti asoya chu chin chian na chuan tharau swalte omna lama ko mu ne an chunga thil rap thlak taka thleng thina chulai mun chun chhuah san vata ngai thu soin chu chin chian na chu thil thalo takani thu soi tel bok ti chuan chulai mun atang chuan kal son ngalin an motor da na mun chun va thlenga Christina chuan Andre hne na chuan engtin nge no pang chun ti don ti lo zota Andre chuan an mi mu masak jok chu an chan chhuah phota ngai thu soya ti chuan chu nu chu an omna tanga hospital hnai bera kalpui turin an chuak ta ngala thuiwak lawan kal hnu chuan an motor chu chir dia ka chuan atang tatlat mai motor chu namin an han boy pui nak naka van nei thak takin an la chuak thein an tlan chun zom le theita ma se thuiwak lawan han kal le hnu chuan thingklu chuan kung chu alo dang le a an tang le ta ni anje le ilia te chuan chung thing te chu chainsaw manga tanan han tuma ma sen man ro nei chun chu anung thei ta tlat lo chuti lai chuan meichhia kha lo chaw to hle a Victoria chuan bia khar ram ram tumin a hming shilpa chuan chu nu hming chu zota chu nu chuan a hming chu Zoya ni thu in a changa Zoya vek chuan helai mun hi in lut to a in chuak le to lawang tharau swalin a hrai kwal char charang cheu atia ti chuan hun kal tu a thil thleng chanchin chu shilta ni Sofia ti hming pu hian a pasal chu rek hluma chu thil chuan khomi ten an shat chuan Sofia laka chuan an thin rim hle a an soi sata shepani a ke chu a pahni in thir tlon mangin an vuak thlia saka a thomno chu phel sak vekin
saruakin khurthim taka chuan an pailut ta ni a soi mek lai chuan an motor lai chu ron thim ta thuta ma se soi chhun zom zelin chumi hnu tang chuan Sophia tharau chuan mi that ta thin ani a thomhnon phel saka wangin a mi tha te reng chu saruakin an mu thina mi tha tur zongin ramngo chu fangvel thina mi te chuan chu ramngo chu hlawin an chi hle a Sophia chuan chu ramngo lu te chu nungdamin a chhuah ngai lawani chunga thil soi zong chu Alexi chuan a ring lo hle a Victoria le Christina te ro chuan an hlau hle thung chuta Andre le Ilia te chu ron tongin chu hmunan chhuah theinan chuan kongdang an zona ngai thon ron soya Victoria chu thawa manin a hlau to hle a Andre chuan tong thlamwanin ruah manna te chu a han siam le vela an kaldan tura soi hmang chuan kongdang chun zo vele ta hluma ma se kong dik lo zo le tlatin an in sia ti chuan Christina chuan an hun man lai mek chu record le a October ni sompali ni ma indar kar claim te chawa to a he zan hi kum khat chunga zan hlau berani ti a tharau swal tan chuan thil rap thlak tak an ti theina hun nung berani chuti lai mek chuan Alexi le Victoria te chu lo langin nim hlom mak tak mai chun hmu a makti in an enring ti chuan kalsan le in kong dikan hmu an in ngaya ma se chu kongan kal lai chuan an motor tan na angche chir dum chun hmule ta a ma se inga man ngai lem lo Andre chuan motor chu khalina tlan chak hle a midang te chuan hlawin tlan muang turin ti ve bok ma se an thu soi chu enga ma ngai lovin nim hlom mak tak chu asuta a motor kong kharan han hon che chuan an ui yu kon chu rang taka tlan chhuakin ram hnoi lampan chuan a tlan ta a Alexi chuan no pang Nikita omna sia a ngain Ilia nen chuan an zui ve ta ngala Christina chuan zui ve ngala tuma ma se Andre chuan kal ve lo tura ti in lo chela tuma ma se Christina chu kal lui ta tho Andre chuan ven chu lo siama Christina ke hmu chuan kawin range chu peturina ti a Victoria zog chuan range chu lo pe in Christina chuan Ilia te kha zui ve de lo ma lo ti a Andre chuan makati hle mai athil hmu kha Christina ke ni nge na si a ti chuan ven chu ti nu na han tuma yukon an ui chu ven ma a chuan a hmuta thut a han ko chuan ui chu kalson le ta dein ram hnoi lampan chuan tlan le ta deya Andre chuan makti in ui chu zui ve ta ni chuta headquarter tangin call an dong le a team dangte an ron kal le va tur thu chun ron shilani ahnunga zoya chuan chulai hmuna ama chu hnut chhia mai turin a lo ti a chuti lai chuan Andre po in yukon chu alo hruai le to a ven chunga lu puin zoya chuan chu thila hmu wang chuan ingi mu hi lo cham muala Victoria chuan zoya vena tanga chhuwa tum chu hmu a lelama chuan Alexi le Ilia te chuan thil korong chunga yukon bo thom chun chia a Alexi chuan enfia tumin a chunga chuan a luta a chunga chuan phone charin Nikita ruangpo chu lo oma ma se Alexi chuan hmulovina chhuak le ta a chuti lai mek chuan Victoria chuan Andre chu motor ti ding turin lo ti loma ma se Andre chuan a ti ding du lo chu wang chuan vena tang chuan zong chhuakin ven po chu tu ya tlata a chu vele emergency alarm chu ron rita a midang hoin siren rin sha chuan an ron tlan thuaya Victoria chuan Andre chu tu ya atla ngaya ma se Andre tu ye tanga lo chhuaka hmu chuan a zui ve ta a midang ho ven bulan ron thlen chuan Andre ruang tuya lo lang chun hmu ve le thung chuta Christina chuan thomak tak mel shele ta a an vai chuan chu thom lo chhuana lampang pan chuan an tlan le ta diala Victoria po chuan Andre chu lo la zui zelin in ro san to chunga chuan Andre banglam hoya lo ding chu va hmuta a Victoria chuan kawina bia a ma se Andre chuan chang lovin Victoria che dan angzel chuan a che ve a chuta Victoria chuan ava kwai hera anen nak chuan Andre chuan mel reng alo nei ho lo Victoria hlau tuk chu tluta topa ni khoshi lovina ngal lelama chuan Christina chuan zoya chu hmu in Victoria omna chu lo zota ma se engtin ma chang lo Victoria po chu lo har le to in chung chu han in kwal vela doi thiam man ro tam tak le nim hlom te zoya le pasal thalak te chu hmu boka chanchin bu then khata zoya pasal tha chungchang article pakhat in jana te chu hmu a chunga thil hmu zong te tang chuan
Zoya chu doi thiam ani nge na sheta a chungte chu Ilya hna chuan shil veka tuma mase apia luka chuan thoma shele ta Ilya chuan Zoya chu Victoria umna lo zot le a mase Zoya chuan engtin mala chang lo an han be ngial chuan Victoria umna chun she theita a azong tur chuan an chuak ta ngala Christina chu Zoya lo umpui turin an ti a Victorian va hmu chuan an shwai kir le ta a Zoya engma shelawa mu thi lai chuan Victoria chuan a thiante hna chuan a thil ton le Zoya chungchang engkim chu thiante shilta a mase chu thu chu Christina chau chuan a lo oi sak chumi hnuwa Alexei le Ilian kalbo hlan chuan Zoya chu lo bo de ya Victoria chuan a silai la in Zoya zong tur chuan a chuak ta ngala Zoya va hmu chuan doilam thilin thoina buat sei mek chu va hmu a Victoria chuan an thian anje chunga khaneng thil nge ti ti a zota chuta Zoya chuan helai hmuna hian doi thiam a thu le an chhuah lo tur thu in a changa chu doi thiam chuan mishinga in thoina phuta mase lung oi zo ngai lo ama wangin mi te tharau tam tak chu chan chuak to a tuna chuan ama huna ni ve to ti soya doi thiam chuan midang ni to lovin ama Zoya chu du to ni chung zong zong a soizo chuan Victoria silai chu la in ama le ma chu in ka phlum ta ni chu tho man sha chuan chu lampan chuan an kal ta ngala Christina na hmu chuan Victoria tha nge ni ringa midang an lo thlen ve hnu po chuan Ilya le Alexei te hna chuan thilom dan chu lo shil zungzunga a record vek ti soibok Victoria chu Christina indo ta puwang chuan a thinrim hle a Christina chu a beita a Ilya chuan an pahni na lo phuar mya Victoria chuan a thu soi chu oi tura ti in Zoya chu tha lo thu le ati chianan video te chu en turin ati a mase video an han en chuan file te chu lo bo vek Alexei chuan a phone charami memory card chu la chuakin phone danga chuan a phan vo a chuta chuan Nikita video chu lo langin Zoya sarwak vek a lo in thoi lai chu lo langa Zoya thlokan hmu chuan Nikita unau pa shora chu hlawin atlan cheta a ti chuan Nikita chu tuai mo hian a ron that ta ni chu an thil hmu tang chuan Victoria chuan do ta soilo ani tian hri chuak ta a ti chuan chu lai hmuna tang chuan an chuak ta ngala masen kalna a chuan a hma an hmu to sign book khan hmu le ta a heta hian Zoya thu soi in kalna nga ya inkwal char charanga ti khan hri chuak ta a Zoya soyang khan an lo kwal char char ani chirdu ma hma an venta na ang chen hmu po kha thumun renga lo ni a chuta thom mak tak an shele ta engthile mo hian Alexei chu ron la in a that zui ta boka chu thila wang chuan an tlan cheta a mun pakhat an va thlenga Victoria chuan chu mun chu doi thiam an phum na mun kha ni ati a Ilya chuan makti in leya chuan a thing thi a chuta engi mo hian Ilya chu lei chunga pot lu ta deya Victoria le Christina te chu hlau takin an tlan cheta a rimak tak chun shele ta Victoria chu shuina ron mana Christina chuan chan chhuah tomin shui chu tana ma se chan chuak theita chuang lo Christina beidong taka kalai chuan Victoria chu konga hmu a anin chian chuan ama hmelang che pu chuan a hmu a sin chu in thak dorin Christina chu rescue team ten an lo chan chuaka an lo boi som vel mek Victoria ro chu in ruaka khan doi thil lo cham mual muala ti chuan movie chu top ta ni thlir tu zong zong te kan video te top thlenga min lo en saka wangin in chunga lom thu kan soye